Hian hmeichhia programme a lo kal, Kristian chhungkaw campaign a lo kal te, helai hmun a awm zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu cheu a. He hun hlu tak mai hmang tura min sawm ve hi ka lawm khawp mai a, ka chak a, eh Shillong hi kan sawi ve hrim hrim ang a, eh Pu Titi pa chhunga hnuaiah ka lo awm ve tawh a, a nau hlui ka ni a, chuvangin Helai lo kal leh te pawh hi ka chak hrim hrim a, tin chu mai chu ni lo hei kan a Pu Nunthara, Doctor C Nunthara ho pawh hian Pu Titi a hnuah khan Zofala chah a ho in min enkawl leh a, tuna Malkia awm pah te hian kan chhuk leh a, Sangzua sawmkua atanga kuanga chhung khan helai hian lehkha zirin ka lo awm ve a, chuvangin mi thenkhat te chu in hming te pawh ka la hria, Grace, Pi Grace hi khawngaih an pa chu e e e a ni hi kan thu fanu nia a ruka kan star ngawih ngawih thin kha nia hei se a voi tukin zingah nupa in mi han welcome thlap te kha a neitu tak tak an nihna te pawh ti langin ka hria ka lo khawp mai hei Bimini te a tlema han ka chhungte in hriat theih dan tura ka rin chu Pu JK Sang Lura nupui Pi Hmingi kha kan ni a nia. An anmahni kha ka rawn bel hmasa a, chumi hnuah chuan chu hostel tree-ah Arbuthnot Road-ah Pu Titia enkawl hostel-ah khan kan awm ve. Heta tangin BSc ka pass chhuak ve a, ka lo kal leh thei hi ka lawm khawp mai kan biak inah. Tukin zingah hei Pi Ngak tinah Kan va kal a, Punga ka hun laia Bible study kan neih thin te ka hre chhuak a, mi tin tukin zingah khan damlo kan va tlawh a, i ming lian i tho kha a fanu Janet-i te kha an lak tak tak lai vela kan hriat hman te khan lo ni ve leh bawk a, midang daih maw an nih dawn kha ka tia, mahse kan thiannu tho kha. A lo ni ve bawk a, Venia helai kan lo en thin biak inah Pathian khawngaih la zara ka lo tel thei hi ka lawm hle mai lawm thu kan sawi a, zan lama ka sawi tum pakhat han sawi ka chak em chu tunlai kan sawi hmasa zanah pawh ka sawi leh mai thei a, i mifing leh remhria ten an daih zo lo. Kan ko ah Lalpan a nghat tih hi tunlai chu ka rilru awm thar a, mifing leh remhria ten lo daih se chu vawiin hian ka lo kal dawn lo a ni. An daih loh avang hian ka lo awm khawp mai a, mifing te mithiam te hi an tam lutuk a, mi inpe tak tak chung chuan daih se la vawiin hian khawngaih awm bual hi ka chan tur a ni ve loin ka hria. Pathian khawngaihna avang chauhin mifing leh remhria ten an daih zawh lohna hmunah an aiah ka lo tel ve hi vawiin hian ka lawm em em a. Pathianin nangmahni kaltlang rawngbawlna min siam sak avangin lawmtu kan sawi a ni. Hei chawhma lamah hian Kristian lu mawhphurhna sawi ila chawhnuah chhungkaw siam that hna tih te thupuiah kan thlang a, tichuan a bak chu sermon pangaiin a la kal leh turah te kan ngai a. Tin kei hi tei hawi chi ka nia, tai ka awm reng thiam dawn lo a ka rawn te tei hawi dawn a ni tih te pawh kan sawi nghal bawk a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla ila khimi nena in relate tak pawh ni lo mahse ka rilru a tunlai Pathian thu awm chhiar kan chak deuh a. Genesis bung nih chang 16 atangin Pathian thu ngaithla ang. Tin Lalpa Pathian chuan mihring amah chauh a awm hi a tha lo ve, amah tanpuitu tur a kawppui awm hi ka siam sak teh ang, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar lah pawn kan tan malsawm rawh se. Amen. Thupui ka sawi hmain khi helai thu hi a kawppui tur amah tanpuitu tur kan siam sak tih an ti lai hi tunlai chu ka rilru a awm a. Hmeichhe rawngbawlna ten kan han kal ve kan va ve hian Pathianin hmeichhe eng angin nge mihring tanpuitu tur helper tawngkam a word hi hmang a ni. Tah chuan mi thenkhat chuan kan nupui te hi hei kan awmpui ang lek a ngai a hmeichhe ngai nepna lek lek a hi chu kan helper tura Lalpan min pek ding lek lek hi sawina a awm leh thinin ka hria a. Mahse hei Pu Pu Valtea ten awm a, a a enge ni a Hebrai tawng te Old Testament ah khan helper tih hi vawi 20 a lang an ti. Chuta vawi sawm parukah chuan Pathian in amah in sawina a ni ti. Chuvangin tanpuitu hmeichhia hi tangkai lo deuh lo ti famkim ve tu chauh lam ni lovin Pathian chuan amah a insawina enge ni Lord is my helper maw Pathian chu mi tanpuitu. Chuvangin an sawi dan chuan hmeichhia hi mipa famkim lo lutuk Pathianin a enkawl zui zel tura Pathian ze neia a siam tanpuitu a ni. Ti lai hi tukin zingah hei kan nihna ropui zia lai hi han sawi hmasa ka pawimawhin ka hria a. Helaia an helper mai mai ka nia emaw zali 20 man ang level hi kan in a en ang tih hi ka hlau a, keimahni pawh kan in ngai ang tih ka hlau. Mahse Pathian hian tanpuitu tur amah ai pawh a a dah. Pathian image ti tanpuitu tur a dah kan ni ti lai hi kan hriat a pawimawh viau in ka hria a, kan mi mai mai kan ni lo. Chuta ka ngaihtuah zawm zui pek chuan ngatia hmeichhian thil zawng zawng in hriat tih hi ka ngaihtuah a, Pathian ziat lo kai nih hi thil bo zawngah te hri hei mipa chu Pathian hian thil bo zawngah min siam chiah lo ka ti kha maw, a a bul vel chiah vel hi kan thil hi kan hmu thei lo reng reng a, kan nu min hauhna ber pawh a nia. Eng mit nge maw i put le a tia chung vel thil bo engkim hretu ber chu hmeichhia Pathian image kan lo nih ve vang a ni tih lai kha kan sawi hmasa chak deuh lek a, kan dinhmun hi eng nge ni tunlai tawng takin a mai mai no a theu neu lo a ni tih lai kha hria hmasa ta ila thain ka hria a. Le vawiin Kristian nu mawhphurhna ropui deuh mai han sawi ho atan kan thlang ve a ni a. Tah chuan Pathian thu chuan ti hian a sawi a, kan chhiar kan hmuh phah em aw, kan mit a la tha em? La tha ang rawh. Nge mut te chuan i chhiar kual ve hrim hrim teh ang. Naupang chu kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lovang. A hnuai mi la hi rinna tak tak nangmah awm chu a tirin i pi Loisia a lem a. I nu Euniki-ah chuan a awm bawk a. A ti thianghlim Lalpang kan tan malsawm rawh se. Amen. Tah hian nu ho tangkai zia te, naupang zirtir vawiin hian Kristian chhungkaw campaign kan neih pawimawh zia te kan hmu theih ka ring a. Kan ram nat zia te, kan ram a mamawh zia chu nakinah chawhnu lamah te emaw zan lamah te la sawi thei a. Kan family hi han hriat tir ve hrim hrim nakin a inzawh te pawh awm thei a te kan ti a, a te ber hi keimah ka nia kan nu hi palian ber a, hei hi hei keimah ka nia, hei kan nu Laldongliani nia, Madongi nia, kan pahnih hian. Kan pahnih hian Kawnpui khaw chhuak kan nia. Umm tichuan he lam ber a ni ka lo mi thlah ta mai la, he lam ber a ni kan fapa upa ber a nia, nakinah a chanchin pawh Pathian rem a tih chuan ka sawi ang a, umm kan school ah khian mi ai eng a nih ang deuhin a kal ve a, mahnia nupui a nei ve a second division in chu chu nakinah Pathian in rem a tih chuan nakinah ka la sawi zawm ang. Chuan a te ber a a lai a awm a chu chu. Tunah hian coaching te kal ve MA zo ve a, chuan hle ber kha BA mahni chhuak result chhuak ah khan a fail a ni. Chumi chanchin testimony te pawh chu nakinah kan chet chhiatna ber hmang hian Lalpa inpuang ve leh tlat thin chu a mak khawp mai a maw. Mihring chuan hetia Pathian khawngaihna a zara san zel hi kan duh thin a. Mahse Lalpa hian rawngbawltu te min lo thliak lo thin. An tawng kan hre vekin ka ring a, an tawng chu tian an dawng a, a dawng lian hmasa pawhin kan thliak thin i turu. A sang tura kan thliak a, thliah chu na khawp mai, mahse kan thliah hnuah hian ti hian a rawn tawi ta luih mai thin a ni. Ringtute hian rawngbawlna nung kan neih dawn te hian kan lo san lek lek chang ten Lalpan rah tam zawk nei turin min lo thliak lo thin. Keini pawh tu kumin chho chu min thliak no ve nasa lutuk a. Kan nu te pawh hi damdawiin mahni pawh chhuak leh chauh a, ka ngaihtuah mai mai thin a, ka ti hei ka rinawm lo a ti tih pahin umm mi nu te rawngbawlna mi rawngbawlna te thil dangah kan tawngtai dam thin a, kan hmangaih ber te kan tawngtai dam thei leh si lo nih chu, chu chu ka ngaihtuahna a awm thin a, mahse Lalpa in a fair em tih hi ka rilru a lo awm chhuak a ni. Rawngbawltute an kan nupuite emaw kan khang ho zawng zawng tawngtai dam zih bik zel ila, rawngbawltu ni lo ve te an va van duai awm ve. Chuvain kan nu ka tawngtai dam thei lo hi ka lawm a ni ka ti ang aw. A chhan chu ka chak lutuk hmangaihna atang phei chuan dam ngei ngei awm a ni. Mahse Pathian hi a va han fair a rorelna ah hian tih te hi ka rilru a awm thin a, ka sawi zawm zel duh bawk si. Zawhna ka lo nei ve mai chu nu nih hi nuam in ti em tih hi zawhna pakhatna a ni. Nu nih hi i enjoy nge hrehawm i ti? Tia chhungkua kan awm hian nuam i ti nge nuam i ti lo? Nangmah kha i lo inngaihtuah mai mai chin teh. E, khawvela nu tian nu a i lo chang hian nu nangmah hian i hlim em? Nuam i ti em nge hrehawm i ti ngawih ngawih? Chu chu kan kal zel tur hi a ti lang fiah thei hian ka hria a. Chumi ah chuan tunge kan nih dawn enge nuam kan tih zawng tih laiah kha ka rilru a awm a. Kan nuna nu pawimawhna chu kan pian ni leh kan pian chhan kan hriat chian a nia hian an ti a. Nu nihna hi hei a ropui lutuk a. Ka pa thih dawn khan ka hriat reng chu patling thi tur khan ui ka nu, ui ka nu tih hlir hi chu tah chuan ka ngaihtuah chu nu hi an fa hlawm e aw tih hi ka rilru awm ta a ni. Chuvangin nu hi kan lo na mai lo lutuk a, patling thi tur pawhin a tawp a kan auh chu inlai hruai inhrim te tho hi. Awi ka nupui tih te, awi ka fapa tih hi a awm mang reng reng lo mihring thi turah hian. Chuvangin kan pianna nu te hi kan thih dawn nia pawh nangmahni pawh hi kan koh leh tur in ni. Chu chuan nu hi a ti hlu ngawih ngawih hian ka hria a. Kei keimah chuan pawi ka ti em em chu ka nu ka hmangaih tha hman lo hi pawi ka ti ni. Lehkha kan zir a kan awm ve pawp pawp a, Shillong atanga ka haw dawn hian an chang fer em ka duh tih hria a. Tin mawng tak tuai ka duh tih hria a, a awm hun lai chuan mi lo khawrh sak thin a ni. Chuan ka nu ka eng nge ni ka nu ka at boral khan ka la tlangval a, fa neih loh chuan hmangaih hi kan lo hre chiang lo khawp mai. Chu chuan vanram ka kal chakna kan sawi lo vang a, vanram ka kal chak chhan ber chu Lal Isua hmuh hi a ni a. Isua hi ka kal hun chuan ka kuah vawng vawng a hei, zawhna te nangni pawhin i tel tawh kan tawngtaina chhang lo nia kan hriat chang te tah chuan Pathian hi zawh tur ka nei a, tin hmangaihna avangin ka kuah vawng vawng a, a dawt leh ah chuan ka nu ka zawng ang ka ti, ka nu ka zawng chak a ni, a chhan chu a lakah ngaihdam dil ka duh, ka hmangaih hman lo kha ka ui bawk sia, a rilru ka tinna thin te ka hreawm ka ti a. Chuvang chuan hei i South la pakhat Is there a phone in heaven tih kha kan hre tawh emaw kha kha tak tak ni se ka ti sin aw ka kal hma hian min ngaidam hman se ka duh nih chu. Hei a lakah khan thil fel lo tam tak ka ti a rilru ka ti na thin. Chuvangin vanrama ka kal chuan Isua lo chuan ka nu ka zawng a, tah chuan ka nu bulah nu min ngaidam rawh i rilru a ka lo ti na thin a. Kan sarai awm tawh hnu te khan hei ka lo leng leh thin a, hei ka duat hman lo che kha eng nge ni kum sawm substitute teacher in ka thawk ve a, a chumi hma chiah chuan KV multipurpose ah khian ka thawk a, chuta ka thawh nah chuan cheng sangkhat zariat ka hlawh a ni. Chumi tuma ka nu ka pek a lawm zia te kha ka ngaihtuah a, sorkar hna ka thawh duh a ka ti ka ti hahdam hman lo kha hei ka nu hmuh ka chak a ni. Chumi tak chuan ka pa, ka pa chu sawi tha lo ta ila hi. Vawiin chu kan sawi tum chu nu hi kan va ropui em. Kan lo ti hah thin na cheu a, in fate hian hei kan hmangaih hi a lo tlai hret a ka ui ni chu. Chuan vawiin hian nu mawhphurhna, nu kan nihna hi a ropui lutuk a ni. Kan lo mai mai lo lutuk a ni. Patling thi tur pawhin a kan au leh tur chu nangmahni pawh. Kan fate thi tur pawn chumi chu nu nihna ropui lutuk hi vawiin chu hei kan hriat chhuah thar atan a pawi mai ka hria. Tar kan nia, engmah kan thiam tawh lo a, mi mawl kan nia tih hi kan sawi nasa ang tih ka hlau. Krista avanga kan hlutna zawk nitin a kan hriat loh chuan Mit lehkha thiam kan nih lohna te min pawi thin. Mawl nihna te min pawi thin. Mahse Pathianin mi ropui tak thisena a din te enkawl tura a siam nu Pathian thinlung pu kan ni tih lai hi tukin zingah kan hriat thar a pawimawhin ka hria chu chu kan sawi hmasa chak deuh lek a. A dun leh chuan mi a remchang lo ang reng khawp mai mahse pawi ni lo hrethiam reng a. Israel hung 66 chang 13 ah chuan mi a nu in a thlamuan angin ka thlamuan ang che u tia Pathian tu hian nu hi lo ngai pawimawh ang ka tia nu zawka example ah min hmang a ni. Nu in a thlamuan angin ka thlamuan ang che u tih te thufing te ah chuan in inchhung thil ngaihtuah fel a, a pasal fanau te thlamuan a siamtu chu nu a nih thu min hrilh a. Khawvela thil siam hlu ber chu nu te hi ni tiin an sawi thin a ni. Tin, khawvelah hian word lar deuh deuh mai pathum a awm a an ti. Khawvela tawngkam lar deuh deuh mai pathum a awm a, chuta tawngkam lar ber chu a zap lam chuan mom tih hi a ni ti. Mizo tawng chuan nu tih hi khawvela tawngkam lar ber, an hman rim ber, mi zawng zawngin ka nu tih hi an hman rim ber a ni ti. Kan sawi khan chu pa thi tur pawh ka nu tih leh tho kha a ni. A dawt leh chuan home tih hi in hi an hman dawt leh mi chu min ti. Nu an hmang rim ber a, home kan enkawl in kha sawi nasa ta ni ve a dawt leh chuan heaven maw mom home heaven chulai chu chhinchhin a, chu chuan kan awmna lai zel a kha a ti hlu khawvel a thil hlu kan ni tih kha a langin tih ka hria a, ih tah chuan. Hei Mizoram dinhmun ka lo sawi ve zawk ang a, Mizoram dinhmun teh lai ai pui eng nge ni ka resource neihna a nih vangin Mizo hei kan unau te kan fate pawh an awm ve tho in ka ring a, hei in fate thenkhat te pawh Aizawl ah chuan Punga ka fa Mala te, Tin Pu Zodina te, Doctor Zodina te leh midang dang te pawh hei kan hmelhriat nual cheu a. Tah chuan Mizoram chungchang tunlai kan ram hi A dinhmun tha lo lutuk a ni chu. Mizoram ka mahni khan HIV positive kha 30 141 an awm a ni. Chu chu nuaih sawm pakhatin han divide ta ila, mi 50 vel bawrah hian pakhat zel kan awm tawh a ni chu. Kan ramin na lutuk a ni. Kan Mizo puite hi an na lutuk a ni chu. Tichuan 2541 an thi tawh. Chu chu a thar ber kha a ni ta. 2541 an thi tawh a. Chu mai chu ni lo a. July thla chhung khan, thla July thla chu thla sarih chhung khan kan ram Mizoramah khian in awk hlum 44 a awm. Thla tin pasarih in awk hlum. A rap phak lutuk nih chu. In awk hlum eng nge tuna hian soft generation te an ti leh tawh maw? Kan fate kha kha tih kha an ti tawh tlat mai. Tin, harsatna nei nangmahni a pawh ni mai thei. Kan fate hian harsatna nei sawi chiat lo hi an tam lutuk. Tunlai keimah pawh ka buaina ber chu thusawi aiin counselling. I zam bawk a, ka chho a, dar sawmah khan khi khaw kawhna mi ram huain a luh chilh kha mi ram phone vang pawh a nih chu. Harsatna nei kan ramah an tam lutuk a nih chu. Tin, mahnia i ka sawi kha Serchhip a drug addict ten ruih lo zuar an an zui dul dul kha kan lo hmu fuh em maw? Ka ka rapthlak turu. Chuta ka ngaihtuah chu maw? Ka ngaihtuah chu ngatinge an zui dul dul? Ang duh zawng tak a nei ni tih hi ka rilru awm a ni. Thalai ten an zui duh duh ang chu an duh zawng tak ruihna tur a nei ni. Ka rilruah Lalpa thalai duh zawng tak neitu an zui chuan Lalpa thalai te duh zawng tak a tha zawk Isua Krista neitu hi min zui dul dul thei dan tur min ngaihtuah pui teh tih hi ka rilru a lian ta em em chuan min challenge lutuk. Ruih lo tih te an zui dul dul a nih chuan a ai tha Isua Krista neitute min zui dul dul ngei ngei na turin thlarau siam tharna kan ram hian a mamawhin ka hria. Min pek a ngaiin ka hria. Chumi lo chuan kan ram hi dam dawn lo. Kan ti tak tak ngei ngei tawh tur a ni. Ti lai hi hei tih hrim hrim hi a awm a ni. Rawngbawlna let nan mahse chumi piah thlarau veina tak tak thinlung nena kan ram te kan fate kan enkawl loh chuan a tawk loin ka hria. Well nu te ka sawi tur hi a inpawlh nuk lo thei lo va, tah chuan hei tunlai pawhin kan fate fa tha turin kan duh vek anih chu, inkhawm rawh, Pathian ṭih mi ni rawh kan ti a maw? Mahse Aizawl a mi nu tam tak chuan an status chu fuh chiang lo maw tih tho a ni. Tiraw chu tunlai icon kan en mek anih chu tiraw icon kan en mek a. Nu tam tak chuan love song tan hlip kha an status leh tawh a nih chu. Chu chuan i duh zawng hi i fate an hria tih lai ka rilru awm thin ni ka chu. Ka conservative lutuk em min lo hrethiam bula. A tin conservative Christian ni keimah chuan keimah bikah chuan ka duh ni. A chan chu Pathian tana mi hlang kan nih na hian ka hria. Tah chuan chu pa chu love eng nge ni Pathian hla chu tan eng nge sa chauh tan tur ka tihna chu ni miah lo. Amah erawh chu kan status te, kan thil khawih te, kan tuipui zawi kan fa ten a hria. Thu mai kan zirtir a, mahse kan status duh zawng chu khawvel thil i lo ni leh thin em tih lai hi ka rilru a engah awm a ni chu maw. Khalaiah khan a General Rosa ka fans ka ni a, a chumi a kei chu Khapa kha ka ni a. Tih vel te kha nia, nimia pawh ka rawn tlem ka rawn sawi chho ni chu maw? Kei chu ka conservative deuh lek a, tuna a la tang pahnih mipa pawh hi Lamsawmsa hi an zaipawl conductor ve ve a ni. Hei tlemin ka rilru a ti nasa in zir chuan ka lo ka lo inchhak ta ve lawk a, a chhan chu Lamsawmsa pangngai chuan sa rawh se, a tha ve reng Lamsawm ka vanram ka lohna pawh ni chuang lo. Mahse Pathian mi ni sa reng khan Ngatinge lar zawk nana love song an sak duh ti lai hi kei chu question tlem ka nei ni chu. An mahni ka va tem chu mas kan kan zaipawl conductor lo ni ta se rawn haw se mi rawn vai zai leh dawn chiah se la rilru hian thil dang a awm dawn tlat a hriatna ka nei. Chuvang chuan Pathian tan khan ding tlang ngam se la chak lo tlang ngam se la ti lai kha hei ka dem vak miah lo nia kan duh chu thahnem ngaihna a ni chu. Tah chuan. Khawvel hian kan tan lo hi an hriat ngai. Ka larna tur fame vang hian love song ka sa leh anih chuan hei a dik chiah lo deuh em aw ka ti. Keipawh love song hi pahnih ka phuah ve a, mahse ka ka ti chhuak lo anih chu. Sual chu ni lo pui pawng ka phuah, mahse min mi pakhatin min hre rawh se ti lai hi ka rilruah hian a awm ve deuh leh thin a. Chu chu ni Kristian nu pawh hi tunlai kan enge ni kan dinhmunah hian Kan ram hi min min nek nasa lutuk a, chu in awk hlawm an tam ropui tum te hi an tam a nia. Tin, tunlai chu mak deuh chu ramhuai na luhkhung kan tam leh khawp mai. Ramhuai luhkhung tam hma zan naupang ka va naupang phei chu e ka va kal a nih chu maw e an thai tam tam mai. A thiam a fel viau hi kan tlangval in i tleirawl pakhat zing dar khatah zanin chu tui deuhin kan mu tiang ka tia ka mi zan tak mai khan mi rawn ko a zing dar khatah hian hostel pakhatah hian tleirawl ram huai a luhkhung a awm a ni kan va kal a Isua Krista han ti teh ka ti tih pah sawi ta lo ramhuai hian Isua hming lam te lo hlau lutuk a chung chhuah zalen ngai te chu lo tam tawh lutuk a chu nu pawh chu kan tiang tawngtai a an luak buak buak ka pheikhawk pawh tlem chu nal ve nual ni maw a tah chuan enge ni mi mi kha khawi nasa khawp a chuta kan tawngtai na chu a tawh lo chuan Lalpai ti thei ngem kan tia ka thei lo a ti nga ti nge ka tia chu tak ang nga ti nge lai chuan mi ti buai ta ni chu nga ka khawngaih lutuk khan ka min pawng sual lai kha ka naupang lai min pawng sual Lalpa ka uar khawngaih Lalpa awm ti ni chu ka nu leh pa te inthen lo tura Theih tawk a ka tawngtai lai kha an innei leh hman ṭep mahse ka pawn nupui tang a ro thut kan chhe leh ta vek. Ka tawngtai lai kha khawngaih Lalpa awm. Ka nu nen kan indang a, tichuan ka lo haw leh a ti min chhuahsan a. Zan thum chaw ei mang lovin ṭhingṭhia ka tawngtai lai khan Lalpa khawngaih awm. Ka nu chuan a ni thum nia a ṭhiannu lo kal a, pasal dang mi umsan tih min hrilh ka na sin. Lalpa lakah hi chuan Lalpa kal eng nge nih? Ka vui ngai lo, mahse ka lawm lo a ni, a ti ni chu maw? A khawvel tuar kha an nal lutuk a, chutah a pahrawnin nang hi i nu vang chu kan zing a awm ve ni te min ti thin a ti. Chutiang ang chu kan ramah hian nu leh pa te te inthen loh ngawih ngawih Kristian chhungkua hi buaipui tak tak kan nei a ngai lutuk. Chu chu an awm reng sia, Kohhran pawh hian maw chung ho tuam hlawm tura hma kan lak hi a ngai nasa lutuk a nih chu kan sawi nasa chu. Chuan kan ram ti dang tur hian nu leh pa hian Kohhran hian hma kan lak a ngai, kan ram hi dam lo nasa lutuk. Chu chu Mizoram dinhmun ni mek a chu a ni ta tlat mai a ni. Jail jail ah chu tleirawl hi maw hei sual in a tih buai hian tum. Chu mai lo sawi pawh tunah chuan kan fate zingah hian maw a tawp leh chuan Setana pawn a tih buai lo, Pathian pawn a tih buai lo, nung tawp kan ngah hi a buai na a ni, kan buai na a ni. Pathian zarah an hrisel bawk sia, an chawi a tui bawk sia, Pathian an mamawh lo, Setana pawn mamawh lo, an nung tawp mai ni. Khi khi engti nge kan tih ang kan fate hi tih hi tunlai chu ngaihtuah thang a ni. An tlei ve tak room ah hian rethei malsawmna te lo awmin ka hria chu. Hei covid hma zawng zawng khan kan fate room khatah an muak lu insi lo chungin ka kha kan lo inhmangaih zawk em aw ka ti. Room kan rawn nei a, tunlai chu mahni in te PG ang vel niin ka hria, paying guest ang velin a awm. An rawn ei tawh a, an ei zawk kal leh a, tiraw relationship hi retheihna ten a lo tha zawk em aw tih te hi ka ngaihtuah na hian. a lo awm thin chu room hran kan nei hian kan lo inmihran zo hei kan ram hi en ta ila hei hi a hlui tawh a tuna ka sawi kha khimi an zawh khian chuan ngaihtuah ila khi khi kum khat hnuah chuan 31,161 ah kai hman a nih chu. A rapthlak sin kan ram hi maw Mizo te dinhmun hi a rapthlak lutuk. Jail hi sawm kan nei Mizoram ah hian tunah hian tan thei 1384 awm laiin tunah hian 1980 vel an tang reng. Chhuah zalen ngai awm Bethel Camping Centre ah home ah mi 1000 tunah hian 1301 an awm. TMT an tam lutuk chu chu ni ta hei mipa thi ret a ni ta ni chu. 68 hi mipa za chuan hmeichhe 34 rilru chhe lek lek lo hmeichhe thi hnem ve deuh se tih te kha awm thei lek lek a ni chu aw mahse hei a mawi hei hi kan ram mipa te hi hmasa phei chu Kulikawn ah ka va sawi a tun tum chu min hrethiam lo ni tak ka thusawi ka sawi na dawt nia te ka ti a. KGB hruaitu meizial zu reng, kuhva ei reng, nun invawng lo te chu tunah hian vape inzuk te hian tleirawl i tihhmuh, misual thar tur i siam tih hre rawh. Chuvangin ram siam tur hian tun chuan i tel ve rih lo niang te ka va tia hei ka chang lutuk kha. A chhan chu kan ram hi keini hian example a kan insel loh chuan a dam dawn lo. Ṭhangthar an sual tih reng tur lo, ṭhangthar enkawl mektu te hi kan nun a ti ka ngai. Chumi nih loh chuan awmzia awm lo chu census ah hian India ram pumah nupa inṭhen reng 1% in laiin Mizoram ah chuan 4.08. Chulai chu hei vawiinah hian Kristian chhungkaw a ngaihzia a a lang theiin ka hria a ni tru. Chuan nu nihna tur kha vawiin hian a nih chuan engtinge fa ṭha takin kan enkawl thei ang? Pakhatna chuan pianthar ngai. Vawiin hian kan pianthar ngei ngei tur a ni. Hei nu nih tawh nu chuan sual tih lo rem lo a i piangthar awm deuhin hei fel awm deuhin kan awm ve tawp thei tih nai vawiin a ka sawi tur ni chu tha ve tawp hian a awm thei. Pathian nena connection mumal nei chu a awm miah lo. Ka pi i duh tawkin i vanglai chen rawh pawh tir hei tih ngaihna hre tawh lo tur kan tam mai maw? Ka tiang tana chuan hei tia awm mai hian piangthar ni awm tak hian a awm thei. Mahse, vawiin hian Isua nen intawhna tha tak, thlarau lam nun chawlhna nei ringtu kan nih ngei ngei mai. Chulai chu piantharna, Pathian pat a dawn leh chuan Pathian ṭihna, Pathian thlarau thianghlim hruai hei hi kan nih theih hi a pawimawh khawp mai. I tunlai hian Pathian thu duh ve deuh thlarau thianghlima hruai chuang miah loh hi a awm thei tlat in ka hria ni chu. Pathian thusawi leh mahni Aizawl a zir kha chu Pathian thusawi pui nuam lutuk mahse sum duh em em si hi an awm a ni ti ni maw Pathian thu chu sawi tir reng mahse sum lamah chuan meng kar mai hi an awm a ni ti ni chutiang mite chu awm a chuvang chuan Pathian ṭih mi plus thlarau thianghlim in a hruai thei Vawiin nakin a ka sawi thei ngil takin Biakin ah in fanu te in tunu ten lam tura an pawh che hian thlarau thianghlim aw ni tih lo hriat che. A ti a, va kal rawh, va kal rawh, kha kal rawh tih hi a awm thei. Chuvangin an pawl hian Thlarau Thianghlim aw, engmah hre lo pawhin min pawt a ni, chhuah ngai a ni tih lai hi ka rilruah a lian ve tlat mai ni chu. Fate chauh, tute chauh lam tir a mahni heta tui ti tawk a lo en hi a awm thei. Chulai chu ka rilruah hian a awm ve a, tin a dawt leh chuan ah fate fate kilkawi thiam mi nih tum ve hrim hrim tur. Kil kawi thiam hi lo pawimawh khawp mai, mi ka inkil kawi thiam lo chuan inhauh char char ni mai. Helai talent nei tur hian kan tha pawimawh a, tin vision goal mumal tak nia chhungkaw kaihhruai hi keini chu helai awm chu mi changkang leh mi fel te kan ni tlangpui vekin ka ring a, goal nei vision neia kan family kaihhruai hi pawimawh a ni chu. Tunlai hian eng nge kan tih? Mahni a eng pastor te chu ni ve lo vang a, an sawi pakhat an sawi chu pastor thenkhat pawh hi an fate hi pastor tur lam ah chuan ME ni rawh, engineer ni rawh an tia an tih deuh te hi ka hria ni chu. Kan sawi duh zawk chu rawngbawltu te pawn kha kha a tha reng ram tan mahse eng nge chher chhuah kan tum vision neiin kan fate hi kan kalpui em? Chutah chuan an sawi thin chu kan thinlung chu kan fate chanchin kan sawi danah a hriat thin a ni an ti a ni. Ka fa chu engtin nge in in fapa te kha an ti khan a then chuan thiamna an sawi vat a, a then chuan rawngbawlna hei a ti ve tawh a tih te an sawi an ti. An kan fapa te kan introduce kan fanu te ka introduce ah hian kawngro a su ni te an ti ve a ni chu maw. Chuvangin vision mumal nei chhungkua vawiin kan nih ngei ngei hi a pawimawh a ni. Khi te khi ka duh khawp mai a ve reuh na in hmu tawh thin tho in ka ding a, Nu, ka dam cham ber hi enge? tiin naupang te khan a zawt a. A nu chuan Isua hriat leh midangten Isua an hriat ve theihna tur a tanpui. Tilai khi a nalh ka ti. Kan fate hian enge dam chhan ber nu min lo ti ta se, Doctor ni rawh, chumi chu ni rawh tih lam hi a lo lian zawk thei ve em? Chuvangin leia kan dam chhan ber kan fate kan hriat atan chuan Isua hriat, midangte Isua chanchin hriat tir ve hi tilai te hi Khi thil te khi a tha em a, i ka rawn dah ve ni. Kristian hi chuan kal dan mumal tak nei ila, khi mi khi kan tih theih chuan kan ram hi a tha leh zual ang a te kan ti ni. Tin, fate tana nu mawhphurhna kha chang lova kan zir vek tur kha tih vangin Pathian neih tura kaihhruai leh zirtir, Bible chhiar, inkhawmpui, chhung inkhawm, helaiah hi pawimawh khawp mai a. Tunlaia Kristian min beihna lian tak chu Bible hian beihna a tawk, chhiar peih loh beihna. Kan fate pawh ni tho, Bible kan chhiar tlem, flyer vel ami kan duh tawk deuh tlat mai ni chu. Chumi kan kaihhruaina tur atan chuan nizanah hei kan pastor te chhungkua kan kal a, an faten Bible an chhiar ve ve a, ka lawm hle mai a, ka ka campaign na tur chu an rawngbawltu ten bawk a, a hlawhtling sa te ka lo ti a, faten Bible chhiar an taihma em vil ngun maw chu chu chhiar rawh tih ah chuan entir hma te nizan chu he thil ka chhiar a, ka hrethiam miah lo min lo ngaihtuah zawng pui teh han ti daih ila i hre tel em anmahni ka va hlim daih ila. Chumi chu chiar loh chiar loh ti ringawt hi chu a peih awm lo. Chuan hei ka hrethiam lo, a hrilhfiah dan dang chu Google te i hmang thiam zawng anga min lo zawn chhuah teh han ti la, automatic in lehkha khan chhiar ta ni chu. Chutiang zawnga Bible chhiar te, tin inkhawmpui tam hi an sawi thin a, nizanah ka ka rawn chuan puipa chuan ti hian a sawi an tleirawl lai sawi maw. Kan tleirawl lai hian kan vengah te zo nuam a nia, chuta sawi chu. Inkhawm thin pasarih leh inkhawm lo panga an awm a. Chuan kan lo puitling a, inkhawm lo ngai mang lo panga te chu an fel lo deuh vek. Chuan inkhawm pasarih zingah khan peih lo chung chuan nu te va zui thin kha pahnih an panga kan tha a, pahnih an la an buai a, mahse tawh chuan an rawn let leh ta pang te chu upa a ni tawh a ti. Peih lo chung chuan kan fate inkhawm a, an lo kal a, kan lo hruai hram hram thin hi a lo tha em em a ni a ti ni chu amah ber pawn maw ka nu ka lo zui hram hram an sawi dan chuan inkhawm suh tih hei then chu inkhak lo awm rawh aw ka inkhawm dawn nia han tih ai chuan ti hram ang aw kal ho ang aw an peih vak loh chuan a thlen pawh thleng tlai ho mai ila maw hei then chu kan nghak peih lo nia an lo taima vak bawk si lo a. Kal kan thlen tlai pui mai te pawh hi tha kan ti zawk em? An lo tel ve zel khan a ti, kal rawh, i peih loh leh thleng laih lo haw leh dawn nia min tia, va thlen tawh chuan haw leh thu lo awm lo a, tun hnuaia ka lo that pui a ni tih ni chu. Chuvangin inkhawm turin vawiin chu kan retreat ah hian haw u, kan fate inkhawm pui tam tum ang u. Tin then chu kan senior pawh tute kan nei ang a tiraw, kan tute hi hei hi chu special deuhin hei chu ka hruai char char dawn. An vai kan hruai thei lo ni pawn vulh bik pahnih khat tal neih theih te hi a tha em aw ka ti. Keimahni thla kal zel tur atana vulh bik te pawh a tha ni maw ka ti tah chuan chu inkhawm hi nakinah i kal sawi dawn tho a kei chu ka sawi thui lo a, a that zia te pawh kan hriat ka ring a. Tichuan engmaw erawh zawhna ka zawk thut tawh chuan chuan lehkhabu ka present dawn chu. Lehkhabu pahnih ka lo keng a, a chu inkhawm bu hi in vai leh daih dawn si lo a, zawhna la biak a zawk thut ang chu a ding a chhang fuh hmasa ber kha ka pe chak ve deuh chu hei hei chu inkhawm bu hi ke ka ziah ve nei Pathian in hmala sawm ve lo a, a tha vak lo na a copy sing chuang ve fei kan print tawh a pahnih ka lo ken ve cheu a eh. Nakinah ka zawhna ka lo zawt that a, a dawt leh chuan kan fate Isua tana kan man loh chuan Setana tan kan man dawn a, John and Charles Wesley te khan an lo ti ang maw? A nu kha kan hriat ka ring a, kitchen prayer tih thin kha kan hriat ka ring a turu. Methodist lo movement lo chhuahna pawh kha hei tho hi ni ta a ni. Chuvangin kan fate thu taka lawm a liam a lawmna ka nei lo ti nu, ti thei nu hi kan ni a ngai a, tah chuan a man pek a ngai a ni. Mittha nei tlatin fate i nunah i faten eng nge an zir ti lai hi pawimawh lutuk. Hei mi thenkhat chuan keini chu thinchhe chhungkua kan nia te kan ti pawp thin hi chu. I mahse thinchhiat hi nun ho nan lo tangkai lutuk lo a. Heng te pawh hi kan lo inthlah chhawm vek a nih chu. Chuvangin vawiin hian kan fate hian kan nunah hian eng nge an zir ber? Chu chu ngaihtuah zawng pawimawh khawp mai. Enge i nun an copy? Hei thiante cheng ho hi kan lo in copy lutuk a, psychologist ho chuan mi panga i thian mi panga zinga a average i ni ti thin chu. I panga zinga a average i ni chumi an awmzia chu a kan mizia hi kan in la vat vat. Tunlai ka thusawi chu a tam lutuk. Hmanzanah Maruatin Pu Nupui ngati i thusawi chu i tam tak em em a ti a. Kei a he pa chiah hi ni ka tia. Kan ina lo leng thin siam a, Pathian chu tui lutuk ke tih hruaitu khan ka ni lo ang chutiang reng ka sawi ngai lo, nangmah zawk a nih chu a rawn ti rawn ta, i ni ta chiah mai. Kan ina lo leng reng engtik laiin nge a tawngkam kha ka copy ka hre lo, mahse chu hi ka ti ka ti ta mai ni. Chuvang maiin vawinia hian tunge kan kawm, tunge kan titipui? Eng ang mi zia nge ka neih? Chu chu min hmuh tam ber tu te hi kan faten min zir dawn kan nun hi. Tah chuan Pathian ṭih zia an hmu em? Nge eng nge an copy ti lai kha rilruah kan vawn atan a ṭhat te kan ring a. Sebohnua sekawngkhar a ni a, hei lai hi a pawi ṭhin a, Sebohnua sekawngkhar an fel tawh loh hnuah chuan maw an an naupan lai kan buaipui loh pawhin an upan hnuah khan kan buaipui tho tho kan fate hi. Chu chu an naupan laia treatment tha tak Pathian ṭina treatment kan pek hi a van ṭul tak. Hmanniah Saiha kan kalin mawi ka tih deuh chu nu pakhatin min hrilh chutia kan sawi ho na hian ka fate hi an chhuah dawn apiangin Chhan dam an ni tih hi ka hrilh ziah a ti. Vaitea chhan dam in nih kha aw Isua fate in nih kha ka ti ziah thin a ti. Chu chu school ah piangthar zawng bang phar tur an ti hian an kan fate chuan problem an nei lo reng an phar ngei ngei a ti. A thiante fel ve tho khan an phar ngam lo. Kan hrilh thin khan confidence a pe thin ni chu. Mahse keini chu thil an ti sual vek a, vanram in kal lo kal ti zel a hei that kan duhna hian Sunday school zirtirtu te pawh kan awm em aw, hei Isua naupang te meizial hi chuk chuan vanram in kal lo ni mai ti kan ti a. Meizial zuk hi vanram kal leh kal lohna ni miah lo tih te hi kan hriat a pawimawh. Maw hei kan duh loh zawng hi eng nge maw Pathian thu khan kan vawn tina thin ni chu. Chuvangin tunlai chhan tamna kan buai lutuk. Kan buai na ber chu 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 ni mai. Entirna hei game na pawh Muana Izu Izu insim la Isua rawn pan rawh kan tia. Thil tih hmangin Isua kan kan kawh hmuh a. An ngei theih chu ka piang thar emaw intia a picnic dan pawh ti ka tha an ti. Chuvangin dik chiah lo hian Pathian kan zawrh a, khawngaihna ropui lutuk hi kan sawi fiah ngai lo a. Chu chuan an nun kha kaihruai zo lo zawk a ni aw ka ti thin ni chu. Chuvangin hmangaih an nihna te, khawngaih an nihna te hi kan hrilh chu a ni. Mai teh teh, zu in ve zeuh zeuh vanram kal lo tura kan ngai a, keini sahna addict vanram kal tura kan indah bik ngawih ngawih te hi a biblical em tih te hi ngaihtuah ngai ni chu. Maw? Chuvangin kan fate hi an naupan laiin zirtirna dik, Pathian thu kaihhruaina dik kan pek ngei ngei a ngai. Chumi nu chuan hnu siam leh kha har tlat tawh mai a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai. Tin, an kum mila enkawl thiam hei ka buai nan e keipawh. Kan fate keimahni mila enkawl kan tum nasa thei lutuk a ni chu. Chhan damna te, ringtu nunah te keimahni avanga va fiah ve tur te emaw kan ti. Zir zirlaiah pawh i va tak chhe lutuk, i zak lo mi. Eng mai ni lo ang tih ka rawn ti a, ka ngaihtuah che class nine kan zir lai ka that chhiah chhiah te kha ka ngaihtuah a, ka nghat taima ber awm angin chang rawh i that chhe lutuk tih ka rawn ti ve a ni ka ti a, chuvang chuan keimah chuan ka hau na thei lo tih ni chu an hun lai an psychology nun hian nu hian kan enkawl a ngai eng ang nge an nih chuvangin pawimawh lutuk chu vawiin a ka lo advertise chu ho lehkhabu i chhiar hnem ang u fa enkawlna te i chhiar hnem ang u. Counselling lo kal ve pawhin fa enkawlna bu thum tal lo chhiar hmasa ho hi nei mai. A tuk a risk nghal rik ngawt hi dik lo a ni. Fa tha nei turin lehkhabu kan chhiar taima ka ngai. Lehkhabu chumi ni lo chuan thiam ngawt thei ni lo tawh lo. Tin, chhungkaw enkawl thiam deuh te pawhin engtin nge tih bik, engtin nge tia an ziat va zir ve tur. Chumi kan inzir loh chuan pawng pawh inthat tir ngawt thei lo. In hau a that theih chu ni se mi zawng zawng kan fel vek tawh ang. Ka in hau hnem tawh em mai turu. Chuvang chuan a system dang kha kan zawng chhuah ve kha lai a, an kum mila naupang enkawl hi kan tih zel pawimawh a. A dawt leh chuan nun dan hmanga kaihhruai tih lai hi pawimawh ka ti a, kan nun hian kan fate a kaihhruai ngai. Example tha ber tur chu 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 ni. Kan nun hian a kaihhruai ngei ngei a ngai. Vawiin pawh na fak lo a lo request duh ka nei chu chu kan nun hian a kaihhruai tha em? Pathian tui kan tuipui em? Zuk leh muamah te hian entawn tlakin kan nung em? Hmanni khan Excise Commissioner hnenah ka va kal a, hei lehkhabu Synod Social Front in min zirtir a zuk leh muam ka va zir chianna Mizoramah kuhva engzah nge lo lut a, meizial engzah nge lo lut tih te, parna engzah nge kan chawk luh tih vel ka va zir chiang ve a. Tah chuan an kan hotupa a lo thu a, ani lah an lo ei sen tak tuibur a chhakna tur hetah lo nei thlap vek a lo awm a, ka zawt tui ropui zet tawp a. Tian a sawi ta a, Buia, ram buai hma piang hi kan han thi phawt ang a, chuan in lo ziau mai a, a ti a, ka ramah chuan ka khawngaih ang a ring khawp mai, i sim kha chu a auh phur ve tawh a ni ka ring, ka va press pawh thil ka zawk mai ka ni ka inti ka inzawk en chuan khan a inthiam lo ve deuh a ni, buai hma piang hi kan han thi zawk ang a, chuan in lo ziau mai a, a ti a. Chu kan sawi chu Pathian tute hi Mizo tam tak hian aw awa awk thlak kan tum nasa lutuk. I sorkar vang nge kan inzirtirna vang ka tia dawn tum policy hi a nasa lutuk a. Kan tawngtaina pawhin Lalpa, Lalpa, Lalpa dawng char char. Ka nun i tan ka pe a che. Ka chak na i tan ka hal e. Ka tih thin tha lo, ka kalsan e ti la, kan thlarau thianghlim chu automatic in a lo lut zawk. Heta hi khawvel reng si hian a khawvel thil a tam lutuk chuan thlarau thianghlim hi a valve ah a lo dang tho tho thin. Chuvangin nuna kaihhruai lai hi kan a pawimawh khawp mai. Vawilah pawh hei A kuai a tam ropui che ka sawi na ngam chiah lo deuh a, kan lo ti nih pawn ho i i tlem deuh kan fate hriat loh ten mei zir te hi zu u. Chumi ni lo chuan example kan set vek alawm. Hei zirtirtu ka nia maw ka ka buaina ber chu naupang kan man thin hi chu mei zir zu te tiranga ei te a sam dik lo te kan man thin. A zirtirtu zawk kha ka in en thin hi chu kan fit tawk lo tih hi ka rilru. A ei sen te a zu mek ten ngei va zak lo ve. An example ten kan ti tlat a, kan zirtir ber chu form i ah chuan chuan i thei lo nia tiang vel chauh ni mai, uniform i ah chuan chuan i thei lo tiang vel chauh ni. Chuvangin example kan inset lai, Tirhkoh Paula'n mi zirtirtu ni rawh u, kei pawh Isua Krista zirtu ka ni nia tih hi pawimawh lutuk a ni. Keimah chu min entawn suh u tih vela thu kan sawi chuan hei a chak tawk thei lo nih chu. Chuvangin vawiin ah hian ho nu ho hian ih vawiin chu a zawngin Pathian thu i zir tiang u a, a dawn belh lo zawngin maw ral ngam ila e vawiin kan a tha lutuk a naute u vawiin tang hian chu chu ka ti dawn tawh lo a min lo en rawh u, min lo tawngtai pui rawh u an ti ila kan fate hian kan nunah hmun nei ngei ngei ang. Kalsan lo harhna hi Ai, a tawk zo lo ni chu. Ka harna ropui kha hriat chuan in lo hre mai thei a, kan lawm a chu a thlarau thianghlim tih maw. Ka kha ka phuah lai khan chang nga a awm a ni chu. Mahse chang li thleng chiah kan dah a, a chang ngahna kan lo ti leh ta lo i aw te tun e ka ui leh a, tawi te ka lo sawi lo. A chang ngahna chuan dawn belh duhin ka tawngtai a, kalsan harhna min pe ta sia. Dawt belh duhin kan han tawngtai ni kelka khan. Mahse ka thinlung chu Lalpan i mamawh zawk chu kalsan harh na ti. Zakaia revival kan ram in a mamawh. Chhungkaw tin hian raka Zakaia revival mahni in hmu thei rawngbawltu, mahni in hmu ngam rawngbawltu. Pathian hian maw mahni in hmu te hi a lawm a kalsan thei lo. Petera'n misual ka ni Lalpa mi kalsan rawh a ti. Mahse zirtira ko hmasak ber a ni daih. Chuvangin vawiinah hian inhmu ngam ila, kan nun hi hmu ngam ila, min hriat rawh ti ngam ila chu aw, kan fate hian tah hian saruang an hmu ang, ei tur a kal ang. Chu saruang nun tak mai chu kan ram pawh hian chu chu a mamawh a ni. Kan ram sual zia kan sawi a, pakhat hei zu leh maw kan Mizoramah bikah chuan 100 puitling 150 pariat leh point pasarih khian tobacco kan khawih vek ni chu. A rapthlak asin. Chumi siam tur chuan pakhat mi zawng zawng kan siam that zo lo pawh keimah kan insiam tha thei. Pawimawh lutuk chu Pathian hian kan zavai hian min hman a duh. Mahse, min hman hmain min thlak a duh hmasa thin. A hman tur te min thlak a duh hmasa thin. Chumi inthlak ang nun neia chu vawiin hian a pawimawh viau hian ka hre ve a. Tin, chu ti chiah kan sawi tawh a, kan tuipui zawk hian ka hre ve khawp mai. Kohhran hi ho hi tuipui ang u. Kohhran hi kan tuipui a ngai. Kohhran hmeichhia te hi kan tuipui a ngai. Kohhran hmeichhia kei chu kan ni ve lo anga Kohhran hmeichhia inhmang thenkhat mahni inhmanna Kohhran hmeichhia sawisel ching ngaisang lo kan awm hi a uiawm ka ti. Hei bak hi chu vanram kalkawng zal zalna tura inhmanna duh tha vak a awm chuang lo. Pawl tha zawk hi tam lo khawp ang. Chauhin kei kan rawngbawlpui te pawh hi inhmangaih ila, thawk ho tha ila. I ti ti na a kan hmeichhe hruaitu te pawh an nih pawh kan tih chuan kan faten kohhran hmeichhia in ngaisang dawn lawk sa. Chuvangin kan inhman hi chu keimahni pawn kan tih hlut thiam a ngai. Kohhran hi i dah hluak u. Kohhran upa te pastor te hi an hming pum mai mai te kohhran u chu chu an zawm kan ti ni lo. Mahse kan fate hi zah kan zirtir lo. Mi zahna tur hi kan zirtir a ngai. Chulai atan chuan pawimawh riau hian ka hria a, tin, inchhungah hian kan tawngkam chi a, lei pawhin a ka la sawi tan a, tawngkam chi a khawngaihna tel hei hi nu tel pawimawh khawp mai in hah se ka hre thiam a, nu tluk a hah hi khawvel an awm lo, Pathian hian kawh an kawng inkawng hi siam tha bik a nia, kar khat kan nu damdawiin a awm a, e hmeichhe tih kan ti ve tak tak chu ka kawng hian a daih lo, chhuat nawh ngai tih fel tur thleng sin. Kawng hi kham fak tak a, Pathian hian hmeichhe hi kawng a van pe tha e aw tih te ka ngaihtuah nang. Tah chuan in buai si a, in buai kar reng mahse tawngkam chi a al khawngaih na tel. Naktuk ah sawi ka tum a, naktuk ah ka thupui tur chu ho real family din ang u tih hi naktuk ah ka thupui ah sawi ka tum lo a, chuan ka kal thui vak lo ang. Tawngkam chi a al khawngaih na tel hei hi ho u i hmang nasa ang u. Hei hian kan inchhung damna ber tur chu a ni. Inkaihthawh dan te pawh mawi rawh se. Tiraw, thaw tan zing lo nia, va kik ta thar thar nen ang. Kan ti nghal em ti hei maw. Ka ka che lo ngaithla Pu Lian Mama te chhungkaw inkaihthawh dan kha mawi ka ti thei lutuk a, Champhai mai nia ka kal phei chuan an restaurant thing khan ei zet hi chu chutah an a sawi chu kei chu zing dar nga velin kan tho tlak mai restaurant siam kan nei a ni. Kan inkai tho hi an hian a tho hmasa ber kan awm a, a tho hmasa ber in thingpui a lo hlum a, chuan a dawt a rawn tho leh a, a rawn tho leh kha a tho hmasa piangin Isua'n a hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che ka ti biangah ka inchuk thin a ti. Khati vek khan inchhung hi a nuam aw, keini chu lo kal a chak deuh rawn kal liam pawp a, a then tung tawkin dawhkan rawn thu leh tawp a, chu khalai nun te a Kristian nun hi kei chu Hei tia tih ngun lam ai chuan a tak a hman mai te hi maw kan nunah hian an hmuh theih tur hi awm reng alawm. Chuvangin best mother ka ni dawn maw, nu tha ber nih ka tum ve dawn maw. Hei then hi chu chapal kan an bun hi tih tur lo tam thei ropui sia an chak na hei Genie ang mai rapper tha lutuk ang e ang nghal char enga tinge nizan eng ei na in van ti fai lo em em ve heng te lo sil ve tur tawng tan an tan ta chhungkua hi buai nghal tawp a ni mai chuvangin peace keeping force lo ni teuh a ti lai kha maw force ni ve tho zel peace keeping force ni hi ho i zir tiang u a nuam deuhin inchhung i siam ila Vawilah pawh khan kan haw a aw nuam te kan haw a, a lo in a lo ber mai thei ka ti thin a, hmun an lo phiat ve a, a fai tawk lo vang, keimahni a ni lo, ngatinge a fai lai hi kan hmuh hnem mai lo, helai hi i va han en chiang lo atangin kan han tan a, kan buai nghal tawp zel, a fai van tam em bawihte kan han ti a, chumi hnuah kan duh tawk lo lai chu kan sawi chauh ang, chu khawngaihna nena Kristian ho hian nun kan hman chuan khawvel hi a nuam dawn a ni. Chumi nih loh chuan hei nangni chu hei nu hi chu development minister ang velin ni hrim hrim ta e, development kha tam lutuk chu chuan inchhungin min ti buai deuhin ka hria maw, in hmanhmawh bawk sia hei mipa mian au a ei nghal bawk tur ten min duh a, a theih loh mipa chu kan thluak a muang lutuk kan rawn hawi te te lo phei chu kan hawi thei lo a, min ngaihtuah thin lo a nangmah ni khan i pa lah hi atang an tan tawh maw. Chu chu ni, inchhungah hian a slur tlem thiam ber siam tur maw? A inhau deuh a, i lo fel a nih chu a ni lo tak hei. Kha kha a slur tel lo hian tawng ila maw kan tawng ka chhuak hi hei a Pathian thu em em a ni. Tin, social media hi tunlai chu sawi tel ngai ka hria. Nu ho social media at chilh deuh hi keini chuan kan awm ve loin ka ring a. Hmai pum lang pup pup a in post reng mai ang hi a tha mai thei e. Amar chu in zir zel ila. Hei Kan tih kan sawi zawng zawng, kei chu ka tih kan whereabout zawng zawngin min han hriat a tul lo ka ti. Eng eng emaw bik hi chu awm ve, kan tih ve leh ngei awm hi awm a ni. Mahse kan whereabout zawng zawngin min han hriat ngai lo. Ka chhungkaw pakhat phei chu family picnic an nia, an an status nasa lutuk a, a room ro in e an inah awl e an ti mai a ni tih hi. An chhuak vek a ni hi tih khan lo hre mai a ni. Chuvangin khawvel hian kan nihna zawng zawng an hriat hi tul miah lo. Chutah chuan social media kan khawihah pawh hian a mawi tawk. Tin hei kan khawih reng reng hian thil tha a thuk te awm tawh si lo a maw? Tawngkam mawi hi si a pawimawh khawp mai chu chutah chuan hria in a hman nia hei pavalai in a hman a a fel tur vek in ni tho a kan sawi ve mai mai hi i hmanzanah tuai tuai pakhat ka kawm a ni. Chutah a sawi chu ka thiante min hrilh ni. Pavalai ho hi pa in pa te pawh lo en ru. Sex video in thawn tawn lai an tam lutuk a ni. An DP in hide ve thiam si lo a, an nupui fanau te zawng zawng hian an lang kawlh sia. Tah khan khawmaw min lo thawn ve teh tih zawng zawng khan a tichuan an status a mi ti chak te chuan engkim ka ti thei tih te khan dah ve ngei si a ti. Chuan kan nun kha min kan sawi na chu chu hmeichhia pawh ni maithei maw? Hemi site tha lo vel leh eng emaw group tha lo ah te hian kan awm leh awm lo in min an hre thei lutuk a nia. Chutih laiin mahni in hype ching hian an huaisen ngai lo. Fake account te nei ve lo tur phei nia chu pawh. Khatiang ang kha social media hi kan khawih nasa lutuk a maw? Pasal te ui mut hnua online ching in awm em awm hre lo a. Pasal te han tih mut te te chu ni lo a, online a ti vak vak te pawhin min awm ve ni chu. Khang te khan hei keini chu kan tam tawh lo mai thei a, a u fimkhur zel ang u. Helai hian chanchin tha hriltu lam hna kan thawh zel a pawimawh khawp mai. Khawvel hi kei chu ka hriatthiam ve lah chuan maw social media hian ring lo te, ringtu te, Pathian awm ring lo te khawvel a ni, platform khat kan nei. Chuan keini chu i Pathian thu ang u. Ti lai hi ka rilru a awm thin ni chu. Kuminah hian ka sermon ka dah tam ve reuh lutuk a ni chu. Enga ti nge ka thiam vang mi ni miah lo. Mahse maw umm hui hui tih vel ringawt tin kan nitin nun a luah tui kei chu ka ui ni chu. Tiraw hui hui ringawt tunlai chuan hei naktukah thalai ho zingah pawh sawi ka tum e agenda setting theory an tia media ho chuan chu chu an sawi thin chu agenda setting theory Media hian Mizoram agenda a keng vek, kan chhungkaw agenda a keng vek, kan ngaihtuah zawng kan ti tih kha media in a control vek tawh. Chuvangin Pathian thusawi te, Pathian fakna te, Pathian lam rawngkai kan dah hnem a ngai tih kha kei min hne avangin thiam lo chung chuan ka sermon hi ka dah hnem a nih chu. Mite pawh lo la zel ro te ka tia, a chhan chu Pathian ram tizau tur hian media ah kan thawh nasat a ngai. Ti lai ka rilru awm. Chumi ni vang chuan ho social media pawhin nu ho hian Pathian rawn bawl nan te thil tha tih nan i hmang nasa ang u tiin ka din chah duh a ni. Le fafel nei vawi nei hian hei tlem in a inrawh fafel nei tur a awm thei a ni. Tunah hian mi chi hrang hrang kan awm a turu kan fate kan duan diak diak an lo ni mai thei tawrh fafel tur la nei te pawh kan awm ve mai thei ni vawi niah hian. Chung kan awm a nih pawn maw i vawiin hian inti chak turin ka lo chah duh chu ni. Pathian thu chuan mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se ti ni chu. Aw vawiin hian mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se a ti ngai a. Nu ho hian vawiin hian hei chak lo tur, neh lo tur, kan fate la fel tawk lo awm hian keimahni zawk hi beidawn lek lek a awm in ti ve em? Tah chuan Pathian neitu tawh zawk hi chuan kan chau mah mah zawk em aw? Chutah ka lo chah duh chu a fel lo zawk an la sim lo nih chuan a fel zawk Pathian rinchangtute hi beidawn miah lo tur. Mi chak lo pawhin ka chak kan ti mai. Bawihte i la dam dawn. Hei eng mai ni lo ang. Hmanzana a sawi chu maw pawi ber chu mihring chuan tolerance a ti. Nu ten min la hauh duh hi chuan kan lawm a ti misual ho in. Pa ten min hau duhin kan lawm. Umm, i awm awm in awm rawh. Kan ngaihtuah tawh lo che tih hi an nat tawp an ti. Chu chu vawiin pawh hriat thar pawh emaw hria. Han thinrim loh chuan umm i nih nih ti rawh chhuak rawh. Han tih mai te in ual khawp mai. Chu chu an na thin lutuk an ti. Mahse min hauh hi chuan min vuak te hi chuan min hmangaih tih kan hria ti. Hrehawm mahse min hmangaih. Mahse eng ta mai ni lo min tih tawh chuan tolerance hi hei a na lutuk a ti ni. A bikin depression leh anxiety nei ah phei chuan chin miah lo tur a ni. Chu lai chu a nen chu vawiin vawiin hian inti chak ila kan fate zingah hei berang ka rawn dah maw black sheep an awm ve mai thei ni chu. Black sheep an lo awm pawn a var an tam zawk daih tih hian inhnem ve tur. Kan fate hian fel lo pakhat an awm hian a fel kan tam zawk daih. tia kan inhnem lo chuan kan na ngawih ngawih mai a ni maw? Chuvangin a fel an tam zawk e. Tin, nakinah pawh ka la sawi dawn tho a, beidawng lo u. Kristian chhungkaw hi maw vawi atan a ni lo, dam chhung thil a ni, long term a ni. Tunah i fa pawh zu mih pawn lo awm rawh se, a thih dawn nia chuan Lalpa a ang tho tho ang. Lalpa hi ka nau a awm a, ka nau hi a sual tham lutuk lo a, taima deuh a nia. Mahse, lungphun leh innei hi a pal tlang zo thin lo a ni. Maw? Min lung an phun hian a phur tlat zel a, inneih hian a phur tlat zel a, tlai a rawn hawi a phur viau tawh thin a, chu chu a awm ve thin a, mahse chuta ka hriat chhuah tak chu maw, a chak lohna pakhat khan ka lo kheng bet nasa lutuk a. A taimakna te, midang a tanpuina te, khuarin a a tlaivar nasa che te, inkhawmah pawh chawhma chu a inkhawm kim ziah te kha ka lo hre ngai lo va. A thih dawnah chuan Lalpa min ngaidam rawh, a heart attack awm rawh, ka buaipui lai tak a, Lalpa min ngaidam a, ka sual zawng zawng ka sim tawh a ti. Lalpa na ngaihdam lo chu mak viau ang a ti. Chu chu ka ti nge ka ti chuan awm tawh lo ka nu leh pa tawngtaina kha last minute ah a rawn rah ta a ni. Chuvangin kan tawngtaina hi kan hmanhmawh deuh a nih pawn haw u Pathian beisei ang u a rah ang. A rah ngei ngei ang. Pathian thil ti thei zawk a awm a lo. Chuvangin dam chhunga hei miten fa fel an nei a inteh hi awl lutuk a nih chu. Kan result te thenawm te hmanga teh awl lutuk kan nui ching thin hi chu. Maw kan fate result hi thenawm te a teh awl. Ngatinge sofa saw i tluk loh? Ngatinge i hi awl lutuk? A tul lo, khaikhin hi tu mai kan duh lo. Mahni a naupang pakhat chuan a ngei ve ta, Nu, amah a nu ang saw chu ni ve ila, ni ve la chu maw, ka pa sang ve phawt ang a ti a, ka va awm ve thei a ni tih lai khan hriat tel ve ngai ni chu maw. Chuvangin mi ringawt kha lo beisei chi ni lo ni chu. Aw, mi ti chak tuah chuan maw mi chak lo pawhin ka chak ti rawh se a ti. Chuvangin ka chak tih hi kan sawi ngai. Mahni a nu pakhat in a sawi ka duh deuh chu, kei chu ka dah ka ti ngai dawn lo ti. A chuan chu kan sawi kan tawng hian min um zui thin. Dah awmin kan awm zel. Kei chu ka fel thei lo kan tih te hian kei chu hei rawngbâwl chi ka ni lo, thusawi chi ka ni lo tih te hian min um zui zel. Pathian zarah ka inzir anga ka ti ve thei ang tih zel tur a ni. Vawiin a pawi ka sawi kha, mi feng leh remhriat ten daih se chu ka lo kal lo ang. Mahse Lalpa zarah ka ti ve thei ang ka ti a, ka inzir chawp a, ka lo thleng ve nawlh mai a ni. Chuvangin rawngbawlna te, fa te an kawmna pawh hian ka thei, ka chak, Pathian zarah ka thei ang. A tha ber chu ka ni pha lo ang, mahse ka theih tawk ka chhuah thei lo. Ti lai kha rilru a nei tam turin kan duh a. Tin, Pathian te chuan dil rawh u, kil rawh u, zawng rawh u ti. Mihring tana tih rual lo hi helai hi pawimawh lutuk. Pathian nen erawh chuan kan underline kher a, Pathian nen erawh chuan engkim tih thei ni tih hi vawi leh hre thar lem u. A theih lutuk a, Maruati la kha ka lo phuah ve kha, ka hre chiang, ka hmu, ka tem bawk thin tih kha maw, ka Pathian khawngaih ka teh malsawm hi ka hre ka ka tem nasa tawh lutuk a chu, han en ila i han tem tham hi ka awm lo reng reng a ni, thiamna kawngah te, finna kawngah te hian, mahse maw rinna ah hian thil tih theihna i lo awm nasa lutuk a chu, rinna hian thil tih theihna a lo keng nasa lutuk a, faith hian mihring a lo ti chak lutuk a ni chu. A hun lain lang lo mahse Pathian in hna lo thawk thei lutuk a, hriat chian tur tem tur a awm a, mahse Mizo ringtu tam tak hian Pathian hi dai tlo in ang velin kan ngai. Kan ngai thil ti thei lo lutuk a, kan ngai ropui lutuk a, kan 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 nun a thlak zo lo. Chulai tak mai chu a pawimawh in ka hria a, engkim ti thei Pathian kan nei a ni, chuvangin nu ten vawinia pawh fa fel tur la nei te kan awm ve mai thei a, fel hmabak te pawh an lo ve ho dawh thei takin Pathianah ka kan kan hneh dawn, Bawihteiin a tha dawn, i fel dawn lutuk. Kan tih zel te chuan a tha hle in ka ring a ni. Lehkha zo tep a, Mizo theology, hei chu ni dangah ka sawi mai tawh dawn a ni tawh ho u, kan thian te tawi te ka sawi nakinah kan um zui dawn nia. Kan fate kan kan rawngbawltu fate fel lo an awm ve mai thei tawh inzawnpui ang u ti lai hi pali khan zeng an rawn zawn, kan fate an biakin an thleng zo tawh lo nih hi inzawnpui ang u. Mizo theology kan kalpui nasa chak a, tun kum thla thum a la awm, i fa zawn dam lawk ang aw, nakumah kan fa lai cooperation lai hi pawimawh dawn lutuk in ka hriat, hei chu nakinah sermon a sawi deuh ka tum bawk a, rawngbawltute hi drugs addict te aiin hmangaih aia nasa in kan inhmangaih a ngai. Anni chu an inkhilai phal lutuk. Keini ho hi hmangaihna hi kan inkhilai ve nasa ta ngai. Harsatna nei te inkhilai ve nasa ang u. Kan Pathian thu hriat te hi midang fate nen a khilai nasa ta ngai tih lai hi ka rilruah a lian khawp mai a. Maw mi thenkhat ten, Aaa, engtin pawh ka inhmangaih zawk ten tih fiamtu thin hi kan hria. Rawngbawltu in tai te kan lo awm ang tih ka hlau. Vawiin chung chu tla vek rawh se. Chumi ah chuan a chhung kan tan rual loh chuan engtik hma Pathian ram a ding tak tak thei dawn lo. Chutiang zawng zawng atang zero ground atanga inhmangaih kan zir zel a pawimawh a, kan nihna mek te pawh niin ka ring. Tawp lam kan lo ngaihtuah a. Tah chuan vawiin ah hian chhungkua hemi wheel of life hi ka rilruah hian a awm thin a. Chhungkua hian ngaih pawimawh tur kan nei a. Pakhatna chuan family kan ngai pawimawh a, kan fate kan ngai pawimawh a, community hei a nih ang chiah chiah in ka dah lo a. Khilai te zawk hian ka en em. Pakhatna chuan haw u, kan fate hi van thlenga kan sawm theih tur a nia, hei hi i ngai pawimawh em em mai ang u. Hei bak hi chu kan in leh lo hi chu kan sawm dawn lo. Tunlai Mizoramah chuan maw in neih that a intlansiak, plans neih that a intlansiak. Ka nu chuan keini aiin pangpar a chul ngun zawk an ti. Maw, vawiinah kan pu Saroni te in awm ve mai thei, Saron buaipui deuh te maw? Ah, kha kha awm thei a ni. Kan an tia lo, a fapa in i nu chu tu a tia, ka nu chu pi Saroni, Saron ringawt te buaipui chu ka tunge nia min hriat tih pawimawh thawh ni chu. Tah chuan fate i ho vawiinah kan tih reng mah ni se, Pathian chakna ring fate a kir ang u. A dawt leh chhungkua hi ngaih pawimawh ber tur. Chhungkua hi ngaih pawimawh em em tur a ni, kan chhungkua kan hlim em? Helai hian engtin an kan fate an lo haw a, rawn tum lut leh ringawt hei kan lo ti palh em? An tum phenah hian thil a awm a ni. Chumi zung zawk hi chuan diagnose a ngai. Ka fapa in min hrilh a lawm, pa ka tlem rawh lai khan maw ka harsatna vawi khat mah ka hrilh lo chuan min ti. Hei keini chu kan in kan relation ka tha ve viau ang ka hria ni maw? Mahse ka nu chu ka hrilh thin. A chhan chu i fel lo pawh ti lo mahse relationship ah hei kan hrilh na na khawp i ni chiah lo deuh min ti ni chu maw ka e niang pawih te a niang ka tia hei chutah chuan hei kan ti Pathian thuna te hian pa te biak theih mang lo deuh te hei in lah synod type ang deuh han awm te kan ching ni chu ka ka a lo tangkai lo reng a ni kan faten harsatna an thlen theihna hmun mipa Nu kan ni ngai. Chutah kan sawi chu pa chu chutiang deuh lek an lo in maintain thin ka ni ngai. Nu hi an harsatna thleng turin mipui te in harsat nge ni hun chu i rawn hlim lo viau in ka hria. Enge maw i feel free lo tlat vawiin enge tia kan fate kan lo chhawm chhaih thiam chuan nu ka buai kan ti nghal ngawt ang. Maw? Nu ka pum a na, i phone khawih nasa vang ni chu. A in relate loh thei tu hei kan huat zawk hian kan hau thin chu maw. Khati ang deuh chi kha kan fate kha hmangaihna tak tak nen a enkawl a, chhungkua ah tih tam hi pawimawh a, a dawt leh chuan chhungkua chauh in tih tam loh tur. Khawtlang socialize tir tur kan fate hi pawimawh lutuk a ni aw. Mahni a doctor pakhat an sawi a, Aizawl a doctor pakhat chu a chhungkua in hmai pawimawh lutuk an ti. Chuvang chuan a clinic te a khar rap rap zel a, fate an mamawh chuan ei engmah hi a hnathawh a buai awm lo, a chhungte a hmangaih tawp a ti. Mahse a tawk lo tih an sawi chu a tha lutuk a kha kha maw a tha lo nen mahse a tawk lo an ti. Chuta sawi chu chu kan sawi mai ang Ebenezer Hospital retreat ka neihpui ni nia enteh vawinia chuan maw Nurse a hnuaia thawk het tih zak zahnih rual an awm kal hian a chawl hman lo. An chhungkaw tan chiah a tha an ti ni chu. Chu chu Kristiana chuan a tawk lo. Tin, kan fate chu an inkawm a, an leng chhuak ngai lo. An unau an hlim lutuk tih hi a tha lutuk, a tawk lo. An depress hunah thian an neih loh chuan an khawvel zing dawn lutuk. Hei hi a lo awm tawp a ni chu maw? Chuvangin Pathian fate thian tur zawnpui a an socialize tel hi a ngai. A tawkin kohhranah te an tel ngei ngei ngai. Zirlai a nia tel lo tih te hi kei chuan a tha tawk lo ka ti. Hei hi kan dam chungin a zir zawh huna thih daih phei chuan ram tan engtin nge that hma ang? Chulai tak chu kei chu helai hi ka ngai pawimawh a, amaherawh chu an exam bik lai leh eng emaw lai chuan kohhran pawn kan hrethiam tur a ni. Zir bik te research te a neih chuan kha kha chu kan awl tur a ni. Chulai zawng chu tha in tih zawng emaw te ka ti a, chu chu a pawimawhin ka hria, kan socialize tur a ni a, tin kan hlim tur nia ka lo chak duh mai chu zirtirtu nihna atangin tunlai ka thil hmuh chu chu naupang hi zir a kan nawt nasa mah mai maw ka ti. Homework te kan pe nasa lutuk a maw? Naupang hian an nuna an chak zawng an feel free thawhna hman hi an nei tho lo, Pathian tu pawh an buaipui hman lo. Helai te hi kei chu a fun a awm tur a ni ka ti, kan hlim tur a ni, chhungkawi kan hlim ve tur a ni. Hei intih thin vek a ni ka ring a helai chuan chhungkaw te hian outing te tih ve fo tur a ni. I kan kan innuai mite chu tlemin an khawsak te harsa i eng nge outing te a fate an sawi sawi a tih ngaihna hre si lo ai aw outing dan ka hria tia. Engtin nge an ti a, hei a ru in thleng ka rawn chawi chhuak a ru hei tukverh ah hian out vek ila ka chawi chhuak ve hrim hrim a panin atangin ka ti a nia kan nui dar dar a tih chu kan sawi chu kei keimah ka ngaih pawimawh chu kan fate hian Kan thih hunah chumi tuma a pa te nen kan kal kha aw, khami tuma a nu te nen kan hlim zia kha family time hi an hriat tur hian kan tha ngai. Zirna ringawt emaw eng emaw thu tha ringawt hian kalpui loh tur a nu te nen chumi tuma kan inkhawm kan hlim zia chu khami tumah khan kan picnic a khalai te khan an awm zia lui a kan kal te khan an tih tur an hriat reng tur eng emaw ni dah sak tur ti lai hi ka rilru a awm a ni. Chumi nih loh chuan min ngaihna chauh turin hre miah lo mai thei. A nun min tawngtai thin kha aw, kan lu chunga kut a nghah lai khan kan fate hi hei vawiinah pawh lo sawi chu kan fate hi an lu chunga kut nghah fo tur kan hnuai an awm tih hriat tir tir pawh hi a ni ve hrim hrim maw kan thu hnuai an awm a ni tih hriat tirna pawhin an lu chung hi hup thak tur a ni. Vawiinah pawh pawimawh tur chu eng ang tiat pawh ni rawh se, ka lo tawngtai sak che awi te. Chu chu vawiinah i hawn chuan a tha nghal der. Pakhat te kan awm lo. Ente i fate an lu chunga kut i hma a i tawngtai hmun ber han ngaihtuah chhin mai mai teh a lo rei tawh em? I tute eng chen nge min ti tawh? Vawiin chu kan fapa te pawh nupui tawp nei tawh rawh se, lian tawh rawh se. Hmanzan te pawh eh nupui a nei thar chu ka zu hup a, eh an lo in ti patling lutuk ang tih te kha ka hlau a, tawngtai sak in awm ka ti a, hei kan zu tawngtai thin chu. Chuvang chuan kan fate hi kan thu hnuai an awm a, kan min hriat reng lai pawh a pa chuan min tawngtai sak thin. A nu kut kha ka van ngai leh tawh e aw, ka tet laia ka dampui thin kha tih hi maw Pathian thil tih theih a la pangngai reng, an than avangin a ngaidam a danglam a ni lo. An tet lai nin tawngtai dam thin ang tawh, an khawsik te nin tawngtai dam thin kha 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 a thil tih theih a la pangngai reng. Ho chu vui chu i hawn thar leh awm yang. Chulai chu pawimawh ka ti a, kan ram hi Pathian ṭih chhuan thar kan din a ngai, kan chhungkua hi chu chu pawimawh hle in ka hria a, he kha khan an sawi ta deuh nual a ni. Leh thu kan sawi te Lalpang kan tan malsawm rawh se.